Pasaltha Keihranga Bung 45 na Ziaktu Vincent Pachuau Keihranga inher leh tur chiah chu Genzuk naute chuan an rawn bawh rawn huk mai a. Keihranga chu lo thu hniamin a kawl hnam chu a vai kual zui puat bawk. Liankunga leh Kawla pawh rawn dawk chhuak ve nghalin an pathuma paite tlangval an han bawh tak tak mai chu rei an tang zo lo. Kar lovah Genzuk naute chu an tlu fai ta der mai a. Inbeihna zawh rual chuan Ṭahpui tlangval leh nula te chu an thum nghal mam mam mai. Chutianga inbeih thiam chu mit ngeiin la hmu ngai hlawm hek lo. Tlangval pakhat chu Keihranga bulah rawn hnaiin, Unaupa, nang hi hmawngkawn sapui an tih thin hi i ni tiraw? I hriam hman atang hian ka hre thei a ni, a han ti a. Keihranga chuan nuih sak pah hian, Ka ni maithei a ni, a lo ti ve mai a. Chu tlangval tawng chu an hre chiang hlawm bawk a, Keihranga chu an hmu duh thar hle. Valupa chuan, Khai, Lusei pasal tha zinga ka hmuh chak ber ka hmaah i lo awm reng a nih hi le. Inchungah kan lawm hle mai. Hei, kan nula min chhan chhuah sak der chu a nia. Kan lalpa pawh lawm ngawt ang, a ti ta sawk sawk a. A melh danah a ngaisang tih a chiang hle bawk. Nula ho erawh chuan enge an ngaihtuah tih pawh hriat loh hian Keihranga chu an melh vawng vawng hlawm a. Tlangval te pawh an bang bik lo. A hming chauh an hriat thin. Hmawngkawn sapui ngeiin an hma a ral an bei chu an kum khawsawi a tling tawh ngei ang le. Paite pasal tha te thuam chu khawm vekin an ruang chu leilai khuarin an phum a. Sahel ei chi ten an hai chhuah mai mai loh nan lungin an vawm hnan leh vek hnuah An boruak tawnin a zir lutuk ta lo bawk nen, khaw lam pan chuan an inzui ta thliah thliah a. Ni tlak rual velin kawt chhuan thlengah chawl muang tawh lovin khaw chhung an pan a. Khaw chhung an lut chu an nula leh tlangval te kianga hmelhriat loh khual. Pasal tha tih hriat tak rawn tel ve chu an hmu duh hlawm hle. Ṭahpui khua hi insawmriat vel bawr niin An lal hi chawng rum a ni a, lal fel leh rorel thiam tak a ni. Lal in an thlen chuan val upa chuan luh a han dil a, lut tura tihna ri an hriat rual chuan pen lut nghalin lal chawng ruma chuan nui var var chung hian, Khai, ka val upa chu in rawn haw tawh ni maw? In hlawhtling bawk em? A lo ti sawk sawk a. Kha, khual hmel te ka hmu a, In rawn kal tlang nge nia? In rawn thlen a inrual ve hrim hrim zawk. A han ti zawm leh zat a. Valupa chuan, Nia, kan hlawhtling khat viau mai. In tinin vawi khat ei theuh vel chu kan chang thei ngei ang. Hei an ni hian luiah min rawn pawh nawlh mai a, kan rawn pen ho ta a ni, a han ti a. Lalchawng Ruma chuan, A ni maw? Khawi khua nge in nih le? Dam dap hian a han ti a. Liankunga chuan an khua leh an hming te chu a hrilh ve nghal a. Lalchawng Ruma bawk chuan, Ekhai, Lusei Khawlian atanga lo kal in nih chu le? Engtia ka khua te rawn dai lut ngawt nge maw in nih chu le? A han ti leh a. A, Lalpa, Hmunler khaw kal tum kan ni a. Hei, i val upa kam tha um hian Ram palai leng a riah leh tawp aiah kan rawn zui ve ta mai a ni. Liankunga chuan a lo ti ve leh thuai a. Val upa chu rawn tawng ve lehin luia an thil tawn te chu a sawi fai ta vek a. Lalchawngruma chu ngawi vang vangin a rawn dak chhuak a. Genzuk awlsam taka that theitu chu in a mai lo hle ang maw? A rawn ti charh charh a. Val upa chuan, Lalpa, ani hi in sawi fo thin. Mawngkawn sapui an tih ngei kha a ni e. A han ti chu Lalchawng ruma ding hluai mai a. Khai le, ka pasal tha hmuh chak berin ka lal inchhung i rawn dai lut zuk nia le. Pasal tha, mit ngeia ka hmu thei che chu ka lawm hle mai. A han ti hluai a. Kei hranga erawhin nuam a ti chiah lo. Khai, Lalpa, i ti zahthlak lutuk. Eng ka ni bik lo va nia. Mite hian ka nihna bak bak hian thuan uar thin alawm mawle. A lo ti ve thuai a. Lalchawng Ruma chuan. Eng pawh ni se ka inah zanriah inbar ngei tur a ni, a ti ta tlat mai a. Hnialin awmzia a nei dawn lo tih hriain Lalchawng Ruma duh ang chuan awm mai an tum ta a. Zanrian bar kham chuan upa ho pawh an rawn kai kim thap tawh. Lalchawng Ruman an zinga thu ve tura a sawm tlat avangin phur vak lo chung chuan an thu ve ta ran a. Lalchawng Ruma chuan, Pasal tha teh u, vawiin lama gen zuk te nena in inhmachhawn dan chu chiang zawkin min han hrilh teh u khai, a han ti a. Keihranga chuan Liankunga chu a han melh zauh a. Liankunga pawhin lo hrethiamin a sawi ta par par a. Lalpa, ka hriat chak chu Genzuk khan in Lalpa in a ba min rul a ni mai a tih kha a ni. Tiin thu a han khar a. Lalchawng Ruma chuan, Nangni in lo awm hlauh chu a lawmawm mang e. Ni e. Kha paite pasal tha kha Bawktlang khua kal kan tum ṭumin Aikam lui kamah kan intawk hlawl mai a. Kan tlangval hruai pakhat tuia che sual chu a nau pakhatin a chhan a, tikhan ka lakah bai nei. Remchangah ka la rawn hring ang che a ti tak kha mawle. A han ti charh charh a, upa pakhat chuan a va ti mak ve mawle. Chutiang thil te ba anga zawnga ngaih chi pawh a nih loh nen. A ba thin chu a thihpui ta ni tak ber si chu. Tiin a nui hak hak a. Eng eng emaw an sawi leh hnu chuan Keihranga te pathum pawh mu turin Zawlbuk lam an pan ve ta a. A tuk tuk thuan bar khamah hmun ler lam hawiin an inchhir chhuak leh ta a. Thui tawk tak an kal hnu chuan tui awmna hmun rem laiah chawlin vaibel pak talh talh chung hian Kawla chuan, Kha, kan chhuahsan tak khua kha ka ngaihtuah riau mai. Pasal tha mumal an nei lo niin a lang a. Paite ho khan an pasal tha te chin an rawn bih chiang ngei awm sia. An bur bun vek mai ang tih pawh hlauhawm a ni. A han ti charh charh a, Liankunga chuan, An ruang kan phum kha an hai chhuak maiin ka lo ring vak hleinem. An ruang ber an hmuh loh chuan rinthu ngawt chuan an bur bun ngawt dawn em ni ka ti deuh. A lo ti ve thung a, Keihranga chuan, An lalpa khan tih dan tur a hre mai ang. Lalfing tak niin ka hria, a lo ti ve bawk a. Chutia eng eng emaw an sawi lai chuan Keihranga chuan a silai chu lek kawh thut a, a kap nghal thawr mai. Pia deuha sakhi zuang zawk chu Liankunga te pawhin an hmu ve nghal a. Keihranga chuan, Le kawl a, a kah lam ka tum tawh a, nang va hnuk chhuak rawh le. Nui sak chung hian a han ti a. Kawla chuan mak tih hmel taka Keihranga chu melhin, Engtin ngei lo va hmuh hman bik a? Kan hawi lama inang vekin ka hre sia. Ti nang nangin a tho thuai a. Sakhi tlukna lam chu pan phei chhat chhatin a va thlen chuan Keihranga kahna lai chu a thlek vang vang hnuah Pu Nawlin a thiante lamah chuan a phei ve leh mai a. An bula rawn thlen chuan Keihranga chu a han melh zuk a, engmah erawh sawi lem lo. Rei pawh chawl tawh lovin an kal leh ta a. Ni pawh hreh hmel takin thlang len kawlah a liam ta. Keihranga te pathum pawh buk sualin kawr kam rem laiah an che ve sauh sauh mai a. Sakhi chek so nghawr barh barh ri chu ngaithla niawm fahranin an ngawi thap a. Vaibel an pak tulh tulh mai. Zanrian bawl hmin hnu chuan an bar zui nghal a, an ei tam tlang kher mai. Ṭahpui an chhuahsan aṭang pawhin ni hnih a liam leh tawh. Keihranga te pathum pawh hmun ler khawdaiah khawchhung lam panin an kal ve mek tawh a. Kawt chu an thlen chuan vaibel zuk siamin an han thu chawl leh vang vang phawt a. Muangchangin khawchhung lam pan chuan an kal leh ta a. Khawchhung an han dai lut chu an lo hmu duh viau mai. Ni pathum chu khaw dang hawi hauh lovin lal in lam panin ding takin an kal ngat ngat a. Lal in an thlen hma deuh hian tlangval pathum hi an lo be dingin an kam che dan chu kei hrang alawm zawng a ni vak lo ni tur a ni. Engmah sawi lo mah se a mitmengah a lawm chiah lo tih hai rual a ni lo. Chung tlangval te an kal kian hnu chuan lal in lam chu an pan leh nghal a. Lal in thleng a luh te an dil hnu chuan an pen lut ta. Lal Saibuaia chuan chik zet a lo melhin bung deuh nghut hian, Khawi khaw tui tlan ngei nih? a han ti a. Liankunga chuan, Lalpa! Mualzawl khua te kan ni e. Tha taka tiin kiltin chu a melh kual zung zung a. Tapa rawng lo bawl mek Lal fanu ni awm tak pawh chu a hmuh hmaih lo. Lal Saibuaia bawk chuan engti tura ka vang khaw rawn lawi lut nge ni? a han ti leh hmuk a. A Lalpa, ran ngo zawn pahin kan rawn dai lut ve mai a ni e. Tih tur dang vak pawh kan nei lo. Liankunga chuan a lo ti leh mai a. Keihranga chuan lal chu a kum bih a tam tawh aiin a deh a khirh nek dawn niin a hria a. Upa pakhat chuan, In hming te han sawi lo lo ula mawle? A lo ti bava. Kawla chuan, A ni dawn maw? Kei hi Kawla ka ni a, ani hi kan lal fapa Liankunga a ni. Tin, ani hi chu Hmawngkawn lal tupa Keihranga a ni e. A ti ve deuh ngat a. Kawlan an hming leh nihna a sawi takah chuan an awki pawh a nel awm ta deuh a. Eng eng emaw an sawi leh hnu chuan, Khawi nge Lalpa? Thlen in tur dap te pawh a tul dawn sia, kan chhuak phawt ang e. Remi tih leh hun dangah kan rawn chuang kai leh zawk a niang chu. Liankunga chuan a han ti a. Lalsaibuaia chuan, Khai, thlen in dap buai a ngai em ni? Heta inthleng mai ang chu. A ni lo pawhin hei ka upa te inah pawh a remchang vek alawm. Nel awm tak hian a rawn ti ve ta a. Liankunga chuan, Ngawi teh Lalpa, i inah zawng in rorel te kan ti buai mai mai zawk ang e. Lusei khua hei reng ruangah thlen in te chu kan vai bik nang. I upa te pawh kan ti buai lo mai zawk ang e. Tiin tap lam chu han melh zauh a. Lal fanu Chawngneihpui rawn hawi chhuak chiah nen chuan an mit a intawng ta sak mai. An mit chu la sawn nghal thuaiin an han inmelh nawn rual leh sak mai zawng. Lal fanu Chawngi pawh a lai hle aniang. A bai chhuan hmin tawh chu tul lovah a chawk rawk rawk ringawt mai a ni. Lal leh upa te pawhin chelh lui bik lovin zan lama rawn chuang kai leh ngei tura an intih hnuah Lal in chu an chhuahsan ta a. Khaw hmawr lam chu panin in tha lutuk tawh lo. A kawt lai vel fai hliau mai si chu panin mikhual an thlen theih leh theih loh te an han zawt a. Inchhung lam atang chuan lo lut tawh u, mikhual kan hnar ngai lo ve. An rawn tih takah chuan an lut ta nghal a. Nu, la va lai ve tak. Hna a thawk rim tih hriat takah a hmel hmai uk sen char mai chu an nui var var chung hian a lo melh hau mai a. Liankunga chuan, E khai ka pi, kan ti hek duai dawn cheu nih hi le. Mahse thlawn ngawt chuan kan ei hek hauh lovang cheu. A han ti nghal sawk sawk a. Chu nu chuan nui sang chung hian, Ngawi teh u, hmeltha hmehpui tur che u chu kan nei hauh lovang a. Bu erawh inkham zan tur chu kan nei ve bawk a nia. Inthlahrung reng reng suh u, a lo ti thuai a. Kawla chuan, Ka pi, kha, zanriah hmeh atan chuan hei hi han siam tawh khai. Tiin sakhi sarep tam tham fe mai chu a han phawrh a. Keihranga leh Liankunga pawh chuan an phawrh ve bawk a. An thlenin nu chuan, Awi aw, a va tui dawn tak em! A tam em em mai lehnghal a. Hlim hmel tak hian a lo ti sawk sawk a. Sakhi sarep chhum pahin an thlen in nu chuan, Ngawi teh u, ka hming chu Thangveli a nia, engtin nge kan koh ve dawn che u le? A han ti a, Kawla chuan, Hei, a palian ber hi kei hranga a nia, ani hi Liankung a niin kei hi Kawla ka ni thung. I duh dan danin min ko mai dawn nia. A lo ti nghal thuai a. Chutiang an titi malh malh lai chuan kawtah chuan thing keuh ri dawp thawm hi an hria. Pi Veli chuan, Ka fapa lo thleng a nih chu, tiin pawn lam a pan nghal thuai a. Reilote ah chuan tlangval la naupang tak, an rualpui vel tur ni awm tak, pian dik zet mai nen hian an rawn inzui lut a. Chu tlangval chuan an inchhunga mikhual hmel a han hmu chu ding detin a nu chu a han melh a. Hei, mikhual kan nei a ni maw? Khawi lam mi nge an nih a? A han ti a, Pi Veli chuan, Ngawi teh, an khaw lam reng ka lo zawn hman lo tak e. Lo tiin Keihranga te chu han melh zauh bawk a. Kawla bawk chuan, A ni tak e, keini pawh lo sawi hmasak daih tawh tur kha a nia. Kan heti leh tlat thin. Tiin an khaw hming te chu han hrilh a. Chu tlangval chuan, A ni maw? In khaw hming te chu kan lo hre ve tawh thin alawm. A bikin hmawngkawn phei chu in pasal tha vangin kan beng pawh a luh ngun viau mai. Nui var var chung hian a lo ti a. Tui hmuna insilfai zawh chuan Keihranga te kiangah chuan rawn hruiin, Kap ruaia ka nia. Engtin nge ka ko ve dawn che u? a han ti a. Keihranga chuan an hming te hrilh ve leh hnu chuan eng eng emaw sawi lehin zanriah bar te a lo hun ta bawk a. Sakhi sarep nen zanriah chu an bar ta a. Liankunga chuan sakhi sarep tui hang lem khulh pah hian, Ka pa, in Lalfanu hi tunge maw hming ni chu le? a han ti a. Kap Ruaia chuan, Chawng neipui a nia, hmeltha i ti deuh a ni maw? Nui hak chung hian a han ti a. Liankunga chuan, Nia, a hmel a tha khawp mai. Rimtu pawh nei tha thei viau ngeiin ka ring. A lo ti ve mai a, Pi Veli chuan, Kan lal fanu hi kan chhuang ve viau a nia. Khaw hran hran lal fapa te pawh hi an rawn lan nawlh nawlh phah fo mai. Hmel duh zawng a la nei lo nge a ni, rawn lan chhunzawm zui erawh an awm lem hlei lo. A lo hnar thiam viau pawh niang, a lo ti ve bawk a. Liankunga chuan, A nih chu mawle, tiin a ngawi ta daih a. Zanrian bar kham chuan Zawlbuk lam pan turin Kap Ruaia ho chuan an chhuak ta a. Zawlbuk an han thleng chu an lo melh thap mai a. Valupa chuan lo be sawk sawkin an hming leh khua te chu a han zawt zung zung a. Tlangval an kim khat ta maw tia dingin aw le, hei Mualzawl lam atangin khual tha kan nei a, kan Zawlbuk dan angin khualbuan te pawh kan nei turah ngai ila. Khualbuan hi infiamna a nih angin rilru chhia pu tur kha chu dinchhuah ve loh law law a tha ber ang. Khaile, tunge rawn ding chhuak hmasa dawn che u le? a han ti a. Khawtual lam atangin val patuai deuh hi rawn dingin, Khawnge, keima'n bul kan tan ange aw? a han ti lang lang a. Kawla pawh rawn ding chhuak vein, Khai, keini ang duang chuan tumah hneh nei dawn lo mah ila, a kal ti kim atan aw niang, tiin buan tual chu a pan ve nghal a. An puan tlang ve ve a inchelin Valupa chuan, Khaile, a han ti that a. Inbuan tur te pawh chu an tang nghal phat mai. A thawhkhatnaah chuan Kawla chu kangin a thawhhnihnaah erawh tualval chu a kang ve thung a. A thawhthumna an tan leh dawn lai tak chuan e khai. Engah ka awm loh hlana inbuan te in lo tan mai ni. A bul atangin han ti leh teh u. In lo inbuan tawhna kha chu thleng lo angah ngai ula. Ti lung lung chunga bawhbel rawn bawh lut mek lam chu an thlir nghal thap a. Chu pa hnungah chuan a kawi te ni awm tak mi pathum hi an rawn lut ve bawk. An mitmeng leh chezia reng rengah chuan zu an rui tih a chiang hle. An lo ngawih tak thapah chuan eng chu in hria ni maw? In ngawih tak duk mai ni. Tiin a han vei kual thuak thuak a. Buan tuala ding kawla leh tualval pakhat pawh chu ngawi rengin an ding ve ran mai a. Chu pa bawk chuan, Khai, khalah mikhual ni che chuan engah khalai a i din tlawh reng mai ni? Ka vawrh nawlh zawk dawn che maw ni le? A han ti leh lung lung a, Valupa chuan, Ro duh, i thun hmunah kal rawh. Engah khati rawn ring nghal lung lung mai ni? A han ti vin that a. Rodua chuan Valupa chu rum zet a melhin, Engtin maw i tih a? Rodua hi thu min pe a maw? Valupa i nih ka hria. Mahse ka chunga thuneitu erawh i ni lo tih hria ang che. A ti ta zek mai a. Valupa lah diau duh bik hek lo. Roduh, Mualkil upa fapa i nih tum kan hai lo. Chuvang ngawt chuan zah lo takin min tawng khum hlek suh. A ti ve ta khai khai mai. Rodua chuan, Mai mai che chuan, Val upa ve mai mai kha ka hlau che mawi ti em ni? I ngam ngam ka ngam. Tiin Zawlbuk buan tualah chuan a ding to mai a. Val upa pawh vawi tam Rodua'n zah lo taka lo tawng khum tawh thin avangin dawl zawk a tan a tum lo tih hriat tak hian, E e e, naupangin chuti te a mi han tih vei chu ni. Khawi nge, i han innuai tak tak ang hmiang. Tiin pan a tum ve ta. Tlangval ho chuan an thelh laih laih mai a. Keihranga pawh Rodua khawsak dan chuan tilawm lo viau mah se, inrawlh ve na chi ah a ngai lem lo va niang. Ngawi rengin a lo melh ve reng ringawt a. Liankunga nen chuan an lo phun sap sap a. Tlangval ten an chelh tak tlat avang chuan Valupa pawh a inbengdai ve ta a. Rodua erawh a thluak fim hek lo. Buaina chaw chhuah tum awm hrim hian a hawi kual vulh vulh a. Keihranga leh Liankunga lo inbe sar sar lai a hmuh chuan, Kha nangni kha, eng a in lo sawi? Ka chungchang in lo sawi em ni? Ekhai, mikhual in ni maw? Mikhual te te in min han sel kual ve ngam a maw? Tiin a rawn pan ta cheu cheu mai. Keihranga chu dak awr a nam pah hian, Eng thil nge in sawi? Sawi vat rawh. Ani lo chuan i chak lovang. Mikhual te te leh nghal. A ti khui khui mai a. Keihranga chu muang changa dingin, Thianpa, duh tawk teh. I pawi engmah kan sawi lo va nia. Dam dap hian a han ti a. Rodua chuan, Insawi a ka hmu reng cho lawm mawle. Tiin a han nem leh sak a. Keihranga chuan nui sang chung hian, I hre sual deuh a nih chu. Ti bul hmakin thut leh mai a han tum a. Rodua chuan, Nang hi i luhlul ve hle ni maw? Zilh hlak chu i ngai a nih hi. Tiin Keihranga sam zialah chuan manin a phih nghek mai a. Chu em em zawng, Keihranga dawh theihna pawhin a tlin ta lo. Rodua nak nemah chuan na zet a thamin, Tu chu nge maw i nia, buaina ngawt i zawn mai le? Tiin a han phih ve nghek mai chu. Rodua pawh ṭe ṭhatin Keihranga sam ziala a manna pawh chu a thlah chiang hle. Keihranga chuan, I huai viau a nih chuan ti rawh, hmelma buanin i han inbuan ang hmiang. Tiin a ṭhamna chu a thlah a, buan tualah chuan a ding kak ta hah mai. Rodua thinrim kal laklawh chuan, Mai mai che chuan, tunge nia inhriat a? Rodua chungah kut ka lek e i han ti vei chu le. Tiin a rawn pan ve ta. Val upa leh tlangval te pawhin an hrel duh bik tawh lo. Rodua hi hmunler mualkil upa fapa niin amah hi lianthung chi hi a ni rova. Thahrui pawh hi a nei zek a ni. An khuaah hian buan hneh loh pakhat chiah nei a, chu chu an buan chak Zakawla a ni. Ani lah chu khualah a zin lai tak a ni leh nghal a, tun dinhmunah chuan hmun ler buan chak ber a ni rih tlat. Chu chu amah pawh hian a hre chiang a, tuna hma ding pawh hi kawng engkimah a cho thak zak hi a ni ber awm e. Roduha chuan Keihranga puan vena chelh tum awm taka a kut chu phar chhuakin a kawngah a kuah thut a. Chawi nawlh na taka paih thlawrh tum chuan tha a thawh thut mai a, mahse a tum ang ngawtin thil a thleng ta lo. Keihranga chu lo inher zavin Roduh a ban lehlam chu chelin a han phih nghek mai a, a kat nawk chu a kawngah kuah thut leh chawi nawlh a han rual a, bawhbel lamah na zetin a han theh phei vawk mai chu tla thum dupin a insawhna deuh nge ni, a tho chhuak mai thei lo. A kawite chuan an han buaipui laih laih a, rei vak lovah a rawn tho chhuak leh mai bawk a. Thinrim mengsen rum chung hian Keihranga chu a rawn pan leh chhut chhut a. Keihranga sut leh tawp tum chuan a rawn dawk chhuak ta thut mai. Keihranga chuan sir lama lo per sawn sanin Roduhan a rawn sut hrelh tlan tlang tur chu hnung lam atanga a kawngah kuahin hnung lama han bin leh nawlh mai chu a tla fu bawk a, a rawn tho leh pawh a muang raih tawh. Keihranga chuan rang taka hnaih lehin hnai set sawta melh chung hian kan la ti zel dawn em? Mahni val upa pawh zah lo mihring, pa te nihna hmachhuana hawi chapo ve satliah hi dim vak pawhin ngai lo. A han ti ram hmak mai zo. Roduha pawhin a chhang zui tawh lo. A tlaknaah khan a khel leh a ban a lo sawhna deuh bawk nen a kawite chuan an hruai chhuak ta ngawt a. Roduha te an chhuah hnu chuan Valupa chuan zanin zet chu a zahthlak hle mai. Ani pawh khan a phu tawk a hmu nih kha. Tiin tlangvalte fuihna eng emaw a han sawi leh pawhin a rilru a pe hlei thei tlat lo. Thu a sawi zawh chuan lenglen ar a khuanna rei deuh tawh bawk nen. Tlangval ho chu nula rim turin an chhuak nghal phak phak a. An nula rim nan titi ber pawh an kual valin ro duh a sawp chungchang chu ni awm e. Keihranga te ho pawh lal in lam panin an inzui chhuak ṭham ṭham a. Lal ina luh te an dil hnu chuan lut nghalin Lal leh upa te chuan an lo melh ṭhap mai. Kawla chuan, Ekhai, in rorel kan tibuai em lawng chu maw? a han ti a. Lalsaibuaia chuan, Tibuai lah lo ve, he lamah rawn thu rawh u. Han ti dawn ila, keini min rawn kal chhan lo tih a lang reng mai sia. Kha, chemite nen khan lo inkawm tawh u. Nel awm tak hian a lo ti dam vei dup a. Lalsaibuaia hian hmawngkawn leh Mualzawl lam mi an ni tih a hriat khan biak chhiat ngawt chi an ni lo tih hriain that a chhuah thar ta a ni ber. Liankunga te pawh chuan chutianga lal berin a tih takah chuan tap lama thu Lalnu leh Lalfanu bulah chuan thut hmun an rem ve ta a. Lalnu chuan hetah thlen mai tur cheu a nia, hmun dang pan in han ti ṭal a, in rawn leng lut leh duh tho sia, nui hak hak chung hian a han ti a. Kawla chuan, A ni khawp mai. Mahse lal in meuh a han thlen hi zawng. Awmdan thiam a harsa duh deuh thin a. Ti hian rawn thleng angah min ngai phawt mai teh u. A lo ti ve thuai a. Eng eng emaw an sawi leh hnu chuan Lalnu chuan, Chemi kha, i inleng te chu leikapui lamah va kawm tawh. I pa te thawm nen in titi pawh tui lo dang e, a han ti a. Ni ho pawh chu leikapui lamah insawn chhuakin rei vak lovah chuan an nui leh ham ham thin a. Liankunga zak chu a tawng thei ta lo emaw tih tur hian a ngawi run reng thung a. Kawla chuan, Ekhai, Kunga, awh khaih, Lalfapa, engai ngawih bik tak reng chu le? Kal dawn ai phur teh reng nen, a han ti chu. Liankunga zak tulh tulh mai si. Kawlek, ka ngawi lo ve aw, ka tawng lo mai mai a nih hi, a rawn ti ve hluk a. Kawla lah chuan, A ni maw? Tawng ve bawrh bawrh rawh. Hei Lal fanu pawhin i kam liam changin a beng a dawh reng a nia. I ti hrilhai zo dawn. A lo ti leh bawk si. Liankunga chuan, Tawng te chu ka tum ve reng. Mahse ka tawng thei lo alawm. A rawn ti ta. Lal fanu chungi pawh a nui a za kher mai. A insum hram hram a ni. Kawla chuan, A va buai thlak thin. Kha, i thutpui nula hming pawh i hriat tawp lo kha, zawt ve ta che maw? A han ti leh a. Liankunga chuan, A hming te zawng ka hre chiang e mai, Chawngneipui i nih hi. A lo ti ve thuai a. Lal fanu Chawngi chuan, Awi, engtin nge ka hming chu i hriat a? A lo ti ve leh ta. Liankunga chuan, A, ka hre lo. Ngawi teh, tunge ka hming kha awh ni lo, hming nalh tak a ni, a ti ta nawk nawk mai. Chu zet zawngin an insum theihna a pal chat ta aniang, an han nui tak tak mai chu. Lal fanu Chawngi pawh mittui tla phungin a nui ve hial a ni. Khatia Keihrang'an a thiante pawh hrilh lova khua a chhuahsan ta kha. Nilenga Keihranga hmel a hmuh tak lovah chuan Zanriah bar kham hlimah Lal in panin Pawrhthanga chu a chhuak nghal a. Lal inah lut a Keihranga a lo zin daih tih a han hria chu. Mai mai chuan, Ka hrilh duh lo ve min han ti vei maw? Lo haw leh tak rawh se, a chak lo viau ang. Tiin a tum kawh vuau mai a. Sangvunga te in pan leh nghalin inchhung luh pah chuan Sangawi run, Kan Hrangkawka chu min hrilh lovin hmun ler lamah a lo zin daih a nih chu. A zah pawh hi a zak lo zawk emaw ni chu le? Hetiang hi a ching dawn a nih chuan thian atangin ka ban anga ka pem san daih ang. A ti nghal tun tun mai a. Sangvunga chuan, Aw, i tel lova leu kual a chak ve ni mai alawm. Nanga nupui nei tawh mai tur hruai kual reng te chu tun nge duh ang ni? A lo ti ta bawk si. Pawrhthanga chuan, Khai, in tang dun a ni maw? Nangni pahnih nupui pawh hmu zo ve hlei lo kha, ka tel lovin in tlei tawp lo kha maw? A han ti leh tun tun a, Sangvunga chuan, I tel ve hi chuan kan chhang chhe hrin lutuk a, felfai taka zin chhuah te pawh chak ve aniang, a lo ti leh a. Pawrhthanga chuan, A lo nih hlawm tak chu, nupui ka neih hunah keimah chauhin ka che ve tawh ang. In hmel a buai thlak thlak nen. A han ti chu amah zawk zawk chu a nui a za leh si. Nui huk huk chungin kan hrang kawka chu aw a ti leh vawng vawng thin. Roduha pawh kei hrangan a chin zal takah khan a hma ang chuan a inlek viau tawh lo na. Kei hranga melh thin dan chu chik taka en chu awm se thil tha a ngaihtuah lo tih chu an hrethiam ngei ang. Remchang chu hmu ngat se a chhiatna tura chet thawh a hreh hauh lo. Keihranga pawhin a mitmei ru ve reng tho na ngaihan tih that lohna tur engmah la hmu lem lo mah se, fimkhur erawh a ngai tih a hre chiang hle. Valupa ngei pawhin Roduh a lakah khan hnung lama mitnei ang maia i awm a ngai dawn a nia aw. Remchanga hmuh phawt chuan i hnung lam atang pawhin a bei duh mai ang che. Hetianga a ngawi zui tlat pawh hi thil mak tak a tling tawh. Fimkhur hle ang che. A ti hial reng kha a ni a. Ni pawh a tla dawn suar suar tawh. Hmunler khawkawt chhuah chuan tlangval pakhat chu ding vangin Vaibel bank khat vel a zuk zawh hnu chuan khawchhung lam panin a kal chhat chhat a. Khawchhung dai lutin miten an lo melh dan leh biak danah chuan chu khuaah chuan a mikhual hauh lo tih pawh chiang hle. A kal danah chuan lal in pan a tum tih pawh a rinhriat theih awm e. Lal tual chu thlengin a han hawi kual leh valh valh hnuah Lal in kai ṭenah chuan kai chhovin kawngka lam pan chuan a kal zel a. Luh pawh dil buai lovin a pen lut nghal a. Kawngka dai luh pah chuan, Ka pute, in lo dam maw? a han ti nghal lang lang a. Lal Saibuaia chuan, Khai aw, ngur a lah ni reng che chuan, kan dam alawm. I nu leh pa te an dam tha maw? Ka rin aiin i rawn lang leh har daih mai a. A lo ti sawk sawk a, Ngura chuan, Nia, eng emaw vangin ka rawn chhuak leh mai thei lo alawm mawle. Ka nu leh pa pawh an dam tha e. Tiin Lal fanu Chawngi chu a han melh a, Khai aw, Chemi chu i va hlim hmel ve aw, lawm pathar i nei a ni lo maw? Tiin a nui huk huk mai a. Lal fanu Chawngi chuan, Awi, Ku Ngura chu i ti awm ang lo e mai. I hmel ka hmu a ka hlim a nih hi, a lo ti ve thuai a. Eng eng emaw sawiin an phur leh hlut hnu chuan zanriah bar te lo hun ta bawk a, zanrian bar zui ta a. Zanrian bar kham hnu chuan Ngura chu lal in atanga chhuakin a thiante in lam panin a kal ta nghal a. Lenglen ar khuan hnu deuhah Zawlbuk chu rawn kai ve in Valupa chuan, Khai, Ngura lah ni reng che chuan Engtikah ngei lo thlen? A lo ti thuai a. Ngura chuan Val upa zawhna chu chhang ta lo chuan, Khawiah nge kan mikhual te chuan awm? A han ti bung nghut a. Val upa pawh chuan a chhang tawh bik chuang lo. Lenghnawt ar khuan hma deuhin Keihranga te ho pawh Zawlbuk rawn kaiin Nguran a lo hmuh chuan a meng kawk mai a. An rawn hmuh ve hmain bawhbel lam a hnaih hriau hriau a. Bawhbel chu a bawh chhuak ta zauh mai. Keihranga chuan a hmu hmanna a hmel tak a hmuh loh avangin tu a nih a hre lem lo. Ngura chhuak ta chu lal in pan nghal chatin lal in a luh chuan upa ho pawh an lo kim thap mai. Ngura chuan, Ka pute, i mikhual te hi alawm. Ka fapa min chhuh luitu chu, a han ti a. Lalsaibuaia chuan, Engtin mawi tih? Mak tih hmel tak hian a han ti a. Ngura chuan, Mawngkawn lam mi, i mikhual hi tunge a nih i hre chiang em? A han ti leh a, Lalsaibuaia chuan, Engei sawi tum, han sawi chiang teh. A lo ti thuai a. Ngura chuan, I mikhual pakhat hi Hmawngkawn pasal tha, Mawngkawn sapui an tih thin hi a ni. Amah ngei hian kan pasal tha te thatin, keimah ngei pawh kut ruakin an khua atangin min haw tir tawh. Chu pawh ka fapa min chhuhsak duh vangin. A han ti zat zat a. Lalsaibuaia chuan, A ni maw? Hman deuh a i sawi tawh tak kha mawle. A that hlauh chu. I fapa lak let nan kan hmang hlauh ang a ti nia. Tiin a nui vur vur mai a. Tlangau pa chu Valupa koh tirin Valupa lo thlen chuan Lalsaibuaia chuan, Zan inah kan mikhual te kha manin ripah lo khung ang che u. Mahse in fimkhur hle a ngai ang. Mina mai an ni lo va nia. Chetsual a thiang lo vang. A han ti chu Valupa chuan mak a ti kher mai. A chhan erawh a zawt duh lem lo. Phur lo tak chuan Zawlbuk lam a pan leh chhat chhat a. Lal inchhung a ngur a, a hmuh ve avang khan a mawhphurtu a nih ngei pawh ring. Lal thu chu a zawm dawn nge? An mikhual te chu a rukin a tlan chhuah tir ang tih te chu a ngaihtuah kual nasa mai a. An tlan chhuak a nih chuan a mawh an phurh tir ngei dawn tih lah a chiang viau mai bawk si. Zawlbuk a thlen leh hnu chuan tlangval hovin an lo la ngaichang thap a. Val upa chuan Keihranga te chu melhin, Pasal tha, min ngaidam dawn nia, a han ti a. Keihranga chuan a hrethiam lo kher mai. Val upa bawk chuan, Tlangval te u, an ni hi man rawh u. A han ti tuar a. Tlangval ho pawh chuan an val upa thu chu zawmin an hual nghal thap mai a. Keihranga te ho pawh a ngaihna an hriat loh em avangin ṭan buai pawh tum lovin an ding mawl ve tawp ringawt mai a. Tlangval ho chuan phuarin lal in lamah an nawr chhuak nghal dawt dawt a. Lal leh upa te pawhin leika sangah meichher nen an lo nghak ve thap bawk. Lal tual an thlen chuan Lal Saibuaia chuan, Rip chhungah khan khung rawh u. Ka tupa chunga'n khawsak dan avangin tuar tlak an ni, a han ti a. Keihranga chuan Lal Saibuaia kianga Chawnghmun Lal fapa Ngurpiana hmel a hmuh chuan thil awmzia a hrethiam nghal kuar kuar mai. Rum nghatin Ngurpian, lo ngai tak rawh. I lu ka tan lo chuan ka hming hi Keihranga a ni lovang. A han ti sap a. A phun thawm chu Val upa chuan lo hre phain Ngura mimal buaina vanga hetiang thil hi thleng a ni tih a chiang ta viau mai. Keihranga te pathum rip chhunga an khung hnu chuan tlangval pathum invengin midangte chu Zawlbuk lamah an kir ta vek a. Tlangval ho pawh an phun sap sap hlawm mai. Ngura chuan rip vengtu tlangval te chu ngun takin veng ang che u. An tlan chhuak a nih vaih chuan in lu ka tan ngei ang, a han ti a. Tlangval te pawh chuan, Khai, Ngura, hahdam takin awm rawh, an tlan chhuak hauh lovang, an lo ti a. Ngura chuan buk nghut pah hian Zawlbuk lam a pan ve ta a. An piah deuh a amah lo nghak reng Roduha te nen chuan bawhbel bawh liamin Zawlbuk chhung chu an lut ve ta a. Ngura te ho an rawn luh chuan tlangval ho lo phun mur mur pawh a reh nghal thap mai. Anni ho chu engmah sawi lovin an mutna lam panin an mu zui nghal hmiah mai a ni. Val upa chu muhil mai thei lo. An lal thu pek a lo zawm ngawt te chu a inchhir rum rum hial tawh. Mahse val upa a ni a, an lal thu pek chu a zawm mai tur a ni tiin a han inthiam chawp leh deuh a. Khawvar hnaih lamah chuan a muhil ve ta tawk a. A tuk khu a lo var chuan Ngura leh Roduata thian ho chuan Keihranga te an dahna rip lam chu panin rip chhunga Keihranga te thian thum lo thu ran chu din hnaihin Ngura chuan Eh kha, sapui chu bawm tawt an khung che ni maw? Nia. Sapui pawi khawih ching hi chu tihhlum a nih loh vek chuan khung beh mai hi a tha zawk reng a ni. Tiin a han nui huk huk a. Keihrang, nangni hian ka vangkhua atang khan min hnuk chhuak a tiraw? In sa lama ka lu khai ngei kha in tum a ni lawm ni? A, ngawi teh, ka lam chu sawi lo zawk teh ang. Ka fapa ngei ka kutah min hlan duh lova, tunah chuan min hlan ngei a ngai tawh ang. Engah in hrin pawh ni lo, in chuh tlat mai ni. Tiin a han check vei tlak tlak a. Keihranga chuan, I theih lai khan i duh duh chu lo sawi mai mai teh. I lu ka tan hun a thleng dawn khawp. A lo ti rilru rauh rauh thung a. A lang chuan kam khat mah a chhak chhuak lo thung. Ngura chuan a duh tawka a tawng khum hnuah Lal in lam a pan san leh ta a. Lal in chhung a lut chu Lal fanu Chawngi chuan, Ku Ngur, kan mikhualte hian eng pawi nge an khawih a? Sawtia inkhung beh ngawt mai le. Lungawi chiah lo hian a han ti a, Ngura chuan, Khai che mi, lo ngaihtuah buai duh suh. Ka hmelma lian ber te an nih saw, a lo ti hmak a. Lal fanu Chawngi chuan, I chungah eng thil nge an tih tawh reng reng a? A la rawn ti ve leh hram a. Ngura chuan, A tam lutuk tawh. Vawisawm tam thihna khawp thil an ti tawh. Lo ti nghutin Chawngi chu a melh khui tawh mai. Lalsaibuaia'n Ngura lo hnai teh. Eng emaw sawipui che ka duh riau mai, a rawn ti takah chuan Ngurpiana pawh Lalsaibuaia hnaih lamah pheiin a kiangah thut hmun a han rem a. Hei, i duh angin kan khualte chu kan man ngawt mai a nia. Engtia han tih zui zel tur nge niang? Ruahmanna te i nei em? Lalsaibuaia chuan a han ti a, Ngura chuan, Nizan a i sawi ang khan Nili nga vel han liam se, ka fapa nena inthleng nan kan hmang mai ang chu ka ti. A lo ti ve thuai a. Lalsaibuaia chuan, Chuti ngawt chu a dik lovang. I fapa nena thleng nan hmang pawh ni teh reng ila. An rawn er let leh ngei dawn a, chu chu kan chelh zo awm si lova. Anni hi nungdama an khua thlen tir chi a ni tawh lovang. A han ti chu Ngura pawh ngawi vang vang mai. Kan tihlum dawn a nih chuan hrehawm min lo pek tawh zozai kha kan rulh let ve ngei a ngai ang. Nuamsa takin an thi tur a ni lo, ka pute. Ka duh dan chuan tisawn tui bak ei tur pe lo vila. Rilṭamin thi ṭhak se ka duh a ni. A han ti a, Lalsaibuaia pawh a lo bu nghat nghat mai. Aw le, eng pawh ni se kan la ngaihtuah ṭha dawn nia, tiin tukṭhuan bar tur chuan an inbuatsaih ta a. Hetih lai hian Pawrthanga ngaihṭha thei lo chuan Sangvunga hnenah, Kan Hrangkawka hian min mamawh tlat a hriatna ka nei chu le. Ka chhungrilah hian ngaihṭhat lohna ka nei tlat mai a. Nizan ka mumangah lah khan kan Hrangkawka hi tute emaw hian an lo sawi sa chiam mai a. Chhan ka tum lahin ka lo hnaih thei reng reng lo mai a, a han ti a. Sangvunga chuan Pawrthanga hmel thu tak ran mai a hmuh chuan a fiamthu lo tih a hre chiang hle. Nia, kei pawh nizan ka mumangah chutiang deuh tho chu ka mang ve lo. Kan thiana hian min mamawhna nei pawh ni maithei, a lo ti ve bawk a. Sangvunga bawk chuan, Eng pawh ni se Pahranga sawipui phawt mai teh ang, a rawn ti leh a, Lal in lam chuan pan dun ta nghal a. Lal in an thlen chuan Hrangliana pawh lo awmin Pawrthanga chuan, Ka pa, thil sawipui lawk che kan duh ni, a han ti nghal phawng mai a. Hrangliana chuan, Eng thil nge ni, han sawi u la, a lo ti ve thuai a. Pawrthanga'n, Helaiah lo deuh hian mawle, a ti leh takah chuan leikapui lamah an inzui chhuak a. An ngaihṭhat lohna leh an mumang inzul tak te chu an hrilh ta vek a. Hrangliana chuan, Inngaihtuah lutuk vang mai mai a ni lo maw? a han ti a. Pawrthanga chuan, Chu vang ngawt chu ni thei lo vang. Eng emaw tak buaina an tawk ni hian ka hre tlat a ni. A lo ti tlat mai bawk si. Hrangliana pawhin, Aw le, ka pa ka lo sawipui ve anga, min lo ngaichang phawt dawn nia. A ti ve ta nge nge a. Chhunzawm zel tur.